thon thulor khom chung kuate chibaile vek ule inzara subscriber po sing sari lai kan lokai vele ta inzawaya chunga thinlung takin lom thu ka soimol molani amasa in he khovela hian tha hi a om nge yani ti ka ton hriat atang hian ka chianga ram huai phei hi chu bible ngei po kan hmu a om nge yani ti chu a chianga ni tharang kan ti hi ram huai na tho tho nge ani ero ka shelo hle thung mishing an thi hian an tharau hian an pan lam tur pan mai lovin khovela hian ala cheng ve thin nge ti po hi ngai tu tham tak ni in ka hria mishing taksa mi thi alo ni a atharawa chhuwa chi hian chol lai lok na paradisa a om photang nge shem munemo vanram kan ti hi apan ngal ti te po hian karil ru ati buai deuh thin mi in la na an hmu te hian shem hun le vanrama mi an hmu treu zel mai boxi karin em wang po ni lovin rilru ati buai deuh thina wangin ka han soilang tel mai ani thi nulama tharau om dan tur hi chuan ka ngai tu na ati buai thin hle aizol chinga venga mi in lo in ka khosa thina kumsang ni paruk khan lung leilama na ka tho thina wangin ka kal jing khop mai kan tho na pa hi contractor lian tak mai ani a zarkot pa hausa tak ani nge contract na lian tham tak a hmudeu renga na a hmu hi chuan kan in hriat lak lo ve to awangin kan thok deuh chot mai thina ni hemi kumpo hian lung leilama na lian tham tak mai aneya chuta chuan kan va thok thina kan pute hian 407 an neya kan na thona kan man tur in sakna bungrua phur phei angai thina an driver adam lo lai tak alo ni boxi motor khal ka thiam ve thowa wangin ka khal phei sakta ani kan kholama ka pu dam lo na tak mai a oma khang hun lai khan tun lai angin in biak po a ol sam lo hle a aizol mi nei nung deuh te chuan mobile phone te chu nei fer fur to ma se keini ang tan chuan wana ra ang ani si kan pu mobile phone mang tele arem chan dan ang angin ka pu chan chin chu ka zuk zot thina kan khuwa kortha chuan BSNL lamin landline an ron thlung lut ve to a minei nung deuh le sarkar na thok ho te chuan an nei fer fur to ani kan in bulmaya hian sarkar na thok an oma chumi te phone a chuan chanchin ka zuk zot thina ni engemaw thut a om po a kan pu phone a chanchin min ron hril mai turin ka ti a kan pu mobile number te chu ka peta bokani kar ni zet kan om hnu chuan zan khat chu ka pu that lo thu le a thei chuan chu mi zan la a ho turin min ti a kan pu hne na chuan ka soya awa buai thlak ve o engin nge moi ho ang le ati a naktuk zinga MS tiba sin ho mai ta che ati a o le kati maya ma se re deuh hnuwa chuan a in ngai tu thale dewani karing motor khal I thiam thowa I hona tura hlabok nen aizol thlen hnuwa a hran pa a in khuwa pan le ingai boxi a nangma a ho I hre lo chuan motor hi hon phei mai la aizola ida anga naktuk zinga in kholam pan chuan motor rem chang I zong mai do nem ni ang atita a iti dan ani mai a thei chuan ma nia ho po chu ka hre chuang lova kati a ti chuan 407 chuan aizol lampanin zandariat vela ka chuak ta ani ka tlan tluang khop maya mausen le haulong in kar ka tlan la hian kamuta chuak ema kamut hu ni deuh berin ka hria kongsira hian nu pakhat fe ho ni om tak hian min lo phara ka dinga ka phurta a ipte puya hian engemaw hi a akpuar lu a achung lama puana a khu awangin enge a ero ka hrelo iwa tlai ve ka pi ka ti chuan mau tuai ka khora sana ka keng box si lova ka duain ka lo tlai motor awang lu tuka ati maya
khoi khuang nge ani te ka zota hau long khuwa ani thu a soya kan ti zui ta zela a kho har thlak lo ta phian boka ma nia kal ai chuan nuam takani an pa in a boral san to thu te fa pathum ani thu te le a fa upa ber chu mi pa kumsom palivel ani to thu te min hrila ka hot lai boxia min ngai tu to ngotang atia kan thleng tre palom reitlan ani lovang katia ka ngai bel deuh nge chu ka hrelo hetia motora aron chuan lu atang hian thil ui ka ti chuan ni deuh chi in ka hre boxi lo thang deuh huam boxi hi aron om le thin ani chunu chuan fiam thu adu reuh phiana a kha tokin kan nui mai a hmel la chu a che hran lo heti la hian kum somli borvel mel pu ni in ka hria khopui mi na thok rim lo phei chu ni se mel thatak tur ni in ka hre bokani nupui ka nei to le to lo te min zota tlangwal ka ni thu in ka changa kapu adam lova lunglei lama hna kan tho thu te kapu azual deu awanga azana hota ka ni thu te ka hril ve boka poi ati thu te a soi ve luam mai han soi thun zom mai tur ka hrelowa ani po chu amuta chuak deuh nge ni angoi deuh reng to mai chutia kan ngoi deuh reng ta ka chuan kamutaron chuak le a kamut hlu thei mai dona ka hriata wangin ka dinga motora tang chuan ka chuaka ka hmai te ka phia ka lu te ka ti hu boka ka har deuh ko ka ni haulong po kan thleng trep to mai kan ti tui deuh wang khange ni kan tlan ri lo ria win ka hria a motora ka lu le chuan ka mei che phur chuan motora chiang na nge atia kamuta chuak dewa ka in phi har lokalom le ka tia kan tlan chhun zom le ngala haulong kho chung kan thlen don trep chuan heta hian ka lo chuka nge atia ngati nge khuwa kan lu trep to sia kho chunga I chuk don e mokatia katia chukpa chuan khulaya khuan kan ina oma atimaya ako na lam ka zuk en chuan in a ompo ka hrelo ram hnuai vek mai ni hian ka hria ani le o kalom lu tuke atia ka tlan san ve ngal boka ka ngai thalo chu ka ding deuh duta tukveradak chuakin ka va en let le a ram lama chuan a chuk thlata dai mai mak ka ti hle a ngai thalo deuh chung chuan ka kal san ta ani haulong kho chung ka thlenga thuiwak lo ka tlan chuan mi thi in ni om taka hian an lo om lai laya an thingpui lumna bula chuan ka dinga thingpui te ka ina an uayme hruai tu te ni om tak chuan signboard an ron kenga mi thi ming te a vui hun tur te le a thi chan te an bel mol mola an bel zo chuan pakhat hian a thalak chu a han bel ta a ka phudeu zok mai ka phurnu nen khanan mela lo in ang chi ani ka han en chianga mak ka ti tul mai thingpui in chung chuan mi thi chan chin te chu ka zota ka phurnu in min hril nen khana lo in ang chi a boxia ka hlau nu no hle nge ani ma nia han tlan le po chu achak om lo zo vek mai han riangot arem boxi lo hu phur deuh chung chuan ka kalsan le ta a hemizan anga ka hlau le hre om ka ti hi ala om lo mai thei ma ni chawa han tlan chu anuam lo khop maya motor po ka dim pe to lo achak thei ang berin ka tlan pop mai ani engma tok zui lem lovin jing darli vela aizol ka thlenga atuk zinga mamit lamba sa kan kholam panin ka ho thlata ani tluang takin kan khuwa po ka thlenga ka thlena tanga ni na ka pu po in min boral san ta nge ani hemi tuma ka thil to na tang hian mi an thi hian an tharau hi an kalna tur hmun lama kal ngal mai lovin he khovela hian an la cham ve thina ni ti chiang takin ka hriat pha a
ka ring nget bur bok mi then khatin thlasang an tong fo po hi dem ngot chi ni in ka hreta lo ani he channel hi lo subscribe la khonga in min lo share sak la thon thungai nom tak tak kan ron da zel do na ni